fiah dan chu hei hi a ni, Tunlai khawvel hi lungawina zawnna khawvel a ni, chawlhna zawnna khawvel a ni tih hi tunlai khawvel ka rawn hriatthiam dan chu a ni ringawt mai. Engvangin nge heng thil te hi kan mamawh? In leh lo tha tak mai te engati nge sak kan duh em em? Kan chhungkua hian kan mamawh chiah em? A, tah hian lungawi awmin kan hria a. Engati nge sum leh pai te kan duh em em? Chutah chuan hahchawlh nawmin kan hria a, kan zawng a. A, biakinn te pawh hi ni tho in ka hria. Engati nge biakinn tha changkang nuam tak hi kan duh? Tah chuan lungawi na tur hi awmin kan hria a. Kan thil tih hrang hrang hi ngaihtuah ta ila, lungawina hi kan thiam ang angin mimal chhungkua Kohhran khawtlang pawh hian kan zawn a. Chumi kan zawnna khawvel chu tunlai khawvel hian ka hriatthiam dan chu a ni. Chu chu zaninah hian chutiang chu kan rilruah lo awm ta se la, thalaite leh tunlai khawvel thalaite hian khawiah nge lungawina kan zawn dawn, nun hahchawlh leh khawiah nge kan hmu ang tih hi tunlai khawvel tina min hruaina tur, kan thupuina min kawhhmuh a tum turah kan ngai ringawt mai a ni. A nih leh chutiang a nih chuan tunlai khawvel hi kan hriatthiam ve a ngai a, tah chuan mi tam takin lungawina tur hahchawlhna zawngin a then chu sum leh pai zawng a nih loh pawhin ruihhlo khawvelah te nawmsip bawlna thil te a kan nun pek in reng mai hi ngaihtuah ta ila, chuti lam chu zirna khawvel te pawh hi a ni tel tho awm ang i aw ka ti. Tin, kan incheina te, kan make up zawng zawng te pawh hi hetianga ka awm hian, hetianga ka tih hian ka nun hi a lungawi anga a hahchawl dawn. Chuvang chuanin he tunlai khawvela hlauhawm ber chu mi an lo, mi phak lo, danglam bik ni te hi kan hlau ta a ni. E, khawvel hi a hun lai zir hian hming an phuah thin a. Tunlai khawvel hi enge khawvel hian a hming a phuah? Post modern period an ti a ni. Tunhma an hriam hrei nung a nih lai kha chuan an chem pawh nung a nia, an tuthlawh pawh nung a nia, an pen pawh nung. An computer te pawh lung a ni ve rawm e. Lung hriam hrei hman lai kha chu Stone Age kan ti a. Chuan hun a lo kal zel a, Medieval period, hun leihawl te kan an ti a, Revolution, Industrial Revolution te, Renaissance te kan ti a. Chuan hun a lo kal leh a, zabi sawmpakua na chhoah kha chuan Modern period tih a lo ni chho ta a. Tunlai khawvel tihna a ni awm e. Mahse khawvel a danglam chho zel a, modern period an tih ngei pawh chu a lo modern lutuk ta lo va. Chuvang chuan hun a lo danglam zel a, thil thar a lo piang chhuak zel a, nun dan phung ngaihtuah dan thar a lo piang chhuak zel si a, chumi hming phuah tur chuan modern period han tih leh kha a rem tawh si lo va, post modern period. Chumi awmzia chu kan tunlai khawvel kan chen mek hei chu tunlai piah lam, tunlai aia tunlai khawvel a ni tih hi a ni. Chu chu zanina kan sawi duh lan laia chu khawvelah zirna kawngah pawh post-modern perspective tih te kan thalai khawvelah chuan a lar viau mai. Hemi post-modern khawvela kan chenna tunlai em em maiah hian eng spirit nge, enge ni post-modern spirit chu, eng atang hian nge lungawina nun awmzia hi khawvel hian a zawm tih laiah hian a ni. A hming ang reng hian post-modern mi kan nih miau vangin thil hi a tunlaiin a changkang a ni. Chuvang chuan kan sawi tawh khan hring nia lo awm ber a, mi an lo kan hlau va. Chutiang anga lungawina a hmuh theihna tur chuan chu postmodern spirit, mi an lo hlauhna, mi phak lo hlauhna avang khan Tun hmaa nun huho kan thlir ang si te, communitarian values kan neih zawng zawng te kha chu chuan ka nuna lungawina thlen zo dawn lo ka hriat avangin enge ka tan tha, enge ka tan dik, enge ka tan pawimawh tih ngaihtuahna hian khawvel a kai huai em em mai a, engtin nge awm ila ka hlim ang, engtin nge awm ila ka nun hi a hahchawlh ang tiin chu chuan individualism Thlarau a rawn hruai lut ta a, It's my life kan tih te an ti thin a. Hei incheina khawvelah pawh nula lai lam te hian an inchei thin a, kha i lai a lang a nia tih miah loh tur, i lai a lang a nia han tih pawn It's my life an ti mai a ni tih maw ka lai a nia ka duh leh ka ti lang a ni chu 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 hemi mahni inngaih pawimawhna mahni inngaih a hlut hluah hluahna khawvel a kan cheng mek a ni chumi mimal nun hlutna a mahni inngaih pawimawhna chuan engtin nge kan tih ang hei Nike company te hian a rawn man fuh khawp mai a chu individualism Thlarau a chu just do it aw just do it a ni tawp mai ni. Ngaih ngai pawimawh suh i thenawm te ni nge tiang ngaihtuah suh music ah midang khel vak suh i duh zawng a nih chu ti tawp mai rawh i chak zawng a nih chu tawm tawp rawh ti tawp rawh chu chu keini naupang laia Beatles ho rawn lar ah pawh khan a ni. Beatles ho inhmahna thu enge duh duh tih Duh duh tih kha ni ringawt mai ni, just do it maw? Chu chu he individualism a lungawina an zawm chu a ni. Hei hian a chak a nih chuan mi dang ngaihdan thlir suh. Tunlaiah pawh hian chumi spirit lian em em mai chu kan society ah hian a lo lang mek a ni. Third gender te pawh kan tih chho ta mek a, mipa leh hmeichhia tih bak kan society a lo lang chho zel te hi engtin nge kan hmachhawn a, ka nihna nia enge ka zep ang? Just do it. Chumi thlarau chuan chu chu a rawn ken luh mahni duh zawng chak zawng nuam tih zawng anga khawvel hman tumna kha He postmodern spirit lian em em mai chu a ni. Tin a dang leh chu chu tiang anga mahni inngaih pawimawhna chak zawng leh nuam tih zawnga khawvel hman tumna avang chuan mamawh chak i duh ta ngah ta a, chu chu a sap tawng chuan consumerism tih hi a lo ni leh ta a ni. Awhna, duh ve zelna min an neih chuan ka mamawh chiah lo pawh ni se ka awp ve ngawih ngawih mai a ni. Chu chu tunlai khawvela thalai khawvela min dawrtu incheina thuai maw, kan cell phone chungchangah emaw, in leh lo chungchangah engkim maiah hian kan mamawh chiah lo pawh hi kan duh a, kan awp ngawih ngawih a, chumi tel lo chuan nun hi a handicap tlat hian kan hria a ni. Chu chu awhna, duhna, spirit of consumerism, chu chu spirit of postmodern period a ni. Tin, chumi ina min hruai luhna chu Sam Dali Sam Dala kha Mizo-ah khan kan nei tiro. Sam Dala chanchin a talent a tha a ni, a ngaihtuahna kha a chak a ni, a thluak kha a tha a ni. Sakei chungah pawh duh chuan a chuang thei mai a, a huai sek khawp mai. Theipui hnuaiah a rah rawn tlak hunah ngat lo an te kha a thiam a. Keini theipui kungah a hnuaiah ang ve taina kan ang nileng thak mai awm ang emaw ka ti. Kan sang dah lei chu thluak a tha a, thil hi a hisap a, a chhu a chhu chhuak zung zung a, a hnuai lo an hun kha a thiam. Chutiang talent tha pawimawh chu a ni. Mahse a chanchin tifamkimtu chu a that chhe em a ni tih hi chu chu sang dan hi zin. Kan tunlai ah hian kan thluak hi a van tha em? Kan duh zawngah chuan kan ngaihtuahna te a van chak em? Kan hisap te hi a van chak em? Mahse ti tha peih lo kan tam si. Thiam thei zir tha peih lo. Rawngbawlna ah pawh zei mahse ti tha peih lo. Sangdalism hi postmodern period in a rawn hrin chuan. Thawk mang lova ei duhna, chu chuan lottery, lottery culture an ti a, ah Mizo tawng leh Sap tawng pawh pawlh dawn ta ila chu easy hi a tha ang reng a, chiah huam easy, kheh huam easy, a thar ber chu kuh huam easy an ti, kuhva. Chung zawng zawng chu enge kan tih chuanin engtin nge awlsam takin sum hi ka lak duh thei ang? Aw, ka thluak hian a pha ve lo. Engtin nge ka thaw loh hlawh pawh hi ka chan thei ang? Engtin nge ni ang, engtin nge ni ang tiin thluak tha. Mahse, thanpui far leh thaw rinna tel lova hlawhtlinna chan tumna khawvelah he modern, post-modern period hian min hruai lut a. Chumina min hruai luhna chu chutah chuan lungawi awm turin kan hria a, Age of Anxiety. Ah min hruai lut ta ni an ti. Age of anxiety enge nen chu chu helh hawlh khawvel a ni ringawt mai tunlai khawvel chu. Thil reng reng hi a nghet hman lo. An tlan vak a an vaw ding a, chak deuhin an rawn tlan kir leh a. Chu chu chhungkua kan kal phung pawh a ni. Thil thar kan an duh a, reilo te ah kan duh lo leh a, ai danglam zawk, mak zawk, dinglam zawk hi kan duh zung zung mai a, chu chu age of anxiety. Helhawlh khawvel. Chu chu khawvelin he post modern period in a rawn hrin chhuah lungawina a zawmna, hahchawlna a zawmna kawnga a kalkawng a ni thin a ni. Chu chu mak deuh maiin thuhriltu hian a lo sawi lawk tawh a. Thuhriltu bung thum ah kan hmuhah chuanin chang 15 thil awm mek te hi lo awm tawh sa kha an ni a, thil lo awm tur te pawh lo awm tawh sa bawk kha an ni. Chung spirit kan han sawi ang chi teng te chu mahni hmasialna te, awhna, duhna, nawm duhna, hlawk thut duhna kan tih ang chi te hi thuhriltu chuan heng thil awm mek te hi tunlai khawvela cheng mek te hi thil lo awm tawh kha a ni. Chu chu kan Bible hian chiang taka min kawhhmuh chu tunlai khawvela hahchawlna, lungawina khawvelin a zawm dan hi a bul atang hian a lo awm reng pawh a lo mawle. He nunah khan a ni tiro. Mit la tak a ni tih a hria a, Pathian ngai pawimawh lovin a chak zawng, a duh zawng, a it zawngin a nun a kaihruai a. Individualism in a nunah ro a rel chiah chuan Pathian dan a bawh chhe ngam a, mit la tak ei mi niin a hria, a ei ta a. Chu chuan enge nunah hmang a nei kan tih chuan a hlim ta em, a lungawi ta em, a hahchawl ta em? Ni lo ve, tlakchham hre ngai lo khan tlakchham a hria a, zak ngai lo kha a lo zak ta a ni. Chu chuan kalsang leh deuh hret a, consumerism, spirit of consumerism chu Esauva leh Kaina te unau nunah khan kan lo hmu ve leh ta a, pakhatin malsawmna a dawng kha, pakhatin a hrethiam tlat lo. Chu malsawmna chu a kuta luh theih nan malsawmna dawngtu chi unau leh unau an inthat mai a ni. Chanvo tha ka channa daltu chu luah lak hian mai. Chu mai chu la ni lovin, Nu leh a fapa an tang rual a, pa leh a fapa an bum a, an bum a, maw? Bumna a lo thleng ta a, midang chanvo tha an chan theihna turin mahni hmasialna vangin mahnin dik lo tak tuar hlawkna an chan theih turin Esau, Jakoba leh Esauva te nupa a unau nunah A pa leh a fapa kha a nu leh a fapain tangrualin an lo bum ta a ni. Chu chu thuhriltuin a sawi chu tunlai thil awm mek a hi thil awm tawh kha a lo ni. Chu chu tinge ngaihtuah ta ila, tunlai khawvela kan buaipui leh kan hahchawlna kan zawnna khawvel hi Pathian mihringin Pathian a hransan ruala he mihringin lungawina leh hahchawlna a zawnna kawng a lo ni reng ta mai a ni. Nova hunah phei chuan engtin nge ni? Homosexuality a lo lang chhuak ta a, chu pawh chu. Tisa nawmna, châkna phuhrûkna tur atâna khawvêlna kalkawng hriat. He taksa hian nawmna a chan thei tur chuan a châk zâwng leh a ît zâwng apianga a nun pawi tih loh. Chuta Pathian thu lo thleng chu khawvêl hi inpawng nek neiin a khat a, mihring a siam avângin Pathian chu a inchhîr ta hial a. Chutiang hmanga mihringin hahchawlna zawn chu a siamtu Pathian nen a thlen hma lo chuan he mihring hi a hahchawl dawn lo a ni tih Pathianin a hrechiang em em mai a, sual taka an awm a phal a, nun an nun beidawn a phal a, anxiety, depression an nei a phal a, a tihna te pawh niin ka hria. Helai Genesis-a Pathianin mihringin lungawina leh hahchawlna, nunnawmna a zawnna khawvel a hi Pathianin a ensan nun, a hawisan nun, hahchawlna awm lohna, inpawng nekna lo khahna khawvel a ni. Reader Digest ka chhiar a, a rei deuh tawh ah khan chuta fiamthu pakhat an rawn Ziah chu a nuihzathlak nge nuihzathlak lo tih tur thleng hian ka la hre lo pek a. Chutah chuan a ziah dan chuan restaurant pakhatah hian mi pathum an chawl a, American pa leh Pakistan pa leh Indian pa an chawl a ni. Tah chuan coffee an order theuh va, mahse an coffee no ah chuan tho khi a lo tla palh theuh mai a ni. Tho hi a lo tla palh a, American pa chuan waiter hnenah khawngaih takin lo kal teh hei ka no a hi van buai thlak tak maiin tho a lo thla a, a lo tla a, no dang in min rawn replace sak thei em? In polite takin please tiin a ngen a, American culture a rawn fak na a ni. American chu polite culture tiin a. Chutah chuan Pakistan pa khan a no mi khan hmu ve ta a ni. Het, ka lo ah tho a tla. Ka bulah India mi a thut vang a ni. India hian Kashmir a buaipui chhung chuan harsatna khawvelah thleng thin, tiin chu chu an lo a tho tlak chhanah khan a hmu a ni. Chutah fiamthu te pawh chu sawi fiah zel a ngaiin ka hria. International politics ah chuan engkim hi rem leh rem lovin Pakistan ho chuan Kashmir issue lak nuam tum a ni. Chumi chin chuan a pawi lo, India pa kan keimahni ram pa a lo thleng hun a lo thleng ta, engtin nge a tih ve? A no a tho tla chu a hmu ve reng a, chuan a hawi zek zek a, a hawi zek zek a mi hmuh loh hlanin a no a tho chu paih ah hian a no a tho kha a paih zeuh a, a pia chu hnenah chiah, Thianpa chenga ka order a nia ti duh leh cheng thumin lei rawh a ti ang tih. A kam nge i lutuk a kha fiamthu ka chhiar kha a nui zat thlak aiin a thinrim thlakin ka hria. Khawvelin India min hmuh dan a hi. Keimah hamthatna ka chan dawn pawt chuan mite chuan lo tuar mahse pawi tih lohna. Chu chiah chu tunlai khawvelin a hahchawlhna zawng a ni. Kei in ka neih dawn chuan, kei in ka chan dawn chuan, kan chhungkua in kan neih dawn chuan anni chuan chang ve lo mai rawh se, chang ve lo mai rawh se tih ai mai, an chan ai pawh lak sak duhna, an compound ah pawh ban va phun duhna ang chi te pawh hi chu chu a ni awm e. Chu chu khawvelin hahchawlhna leh lungawina postmodern period a a zawm dan chu a lo ni. Billy Graham-a sawi chu University zirlaite hnena a thusawi chu, Lehkha inzir a inthiam, engkim hi inthiam a ni. Mahse inthiam theih miah lo chu engtia nun tur nge tih hi inthiam thei lo. Engtia nun tur nge tih hi inthiam thei lo. Keini khawvel pawi thlir ta ila tiraw, lehkha thiam nun dan thiam lo thalai zingah kan va ngah ta em? Sum zawm thiam engtia nun tur nge tih hre lo mang ang hi kan van ngah ta em? He post modern period tunlai khawvelah hian khawiah nge nang leh kei hian chawlhna kan zawn ang? Bible in a sawi pakhat chu mi pakhat a awm a, a achievement atangin lungawina a zawng a, Thlarau kum tam tak chhung atan i thawk chhuak a maw? Rim takin i thawk a, i bei a, i thluak i vawrh vir a te pawh ti ta ila, tunah chuan kum tam tak chhung atan i ngah ta. Tunah chuan engtin nge tih? Chawl la. Eiin in rawh. Chu chu achievement atanga lungawina zawngtute khawvel Bible in min kawhhmuh chu a ni. Chutah chuan vanin a rawn sawi chu, Mi a, mi a, zan in ai thlarau an laksak dawn che. I thil ve chu a kha tu ta nge ni a? Chu chu a ni. He khawvelah hian khawvel thil a hlawhtlinna avanga, achievement ropui avanga hahchawlna leh lungawina a zawngtu chu van lamin a nun a rawn chhiar ve hunah chuan mi a min ti ang. Keini chu mi van hian mi a min ti ang em? Keini thalai te hi van hian mi a tih min rawn ko ve mai ang em le? Khawiah hian nge lungawina leh hahchawlna kan zawm thin le? Khawvelah hian tui hahna thi tam ber chu tute nge nih kan rin? Thla leh hmun a zin vei vak te nia ni? Ni lo. Tui hahna thi tam ber thin chu tui finriata lawng a zin thin te a ni tlat mai ni. Tui finriata lawng a zin thin te, an tui thianghlim pai an in zo a, tui finriat zangah tui thianghlim hmuh tur an lo va, an hnuai tuipui champo mi chu tui an zu phal a, an in ta a. Mahse tui finriat tui chu a lo al si a, an in zawh hlimah chuan an dam chu a ti hlawm ve. Mahse chu chuan tui hal leh zualna a rawn thlen a, a ai tam zawk an in a, an tui hal a zual zel a. An in tam pawh leh an tui hal a nasa chi al a tam lutuk avangin tichuan tuipui chungah tui halin an thi thin. Chuvangin khawvela tui hal a thi tam ber chu tui finriata lawng a zin te an ni an ti. Engin nge tui hal tih leh kan tum kan ram hian? Heng khawvel nawmsakna leh ropuina hmanga hahchawlna leh lungaina zawng lungawina zawngtute engte chu Tui hal, tui chungah tui halin kan thi dawn. Khawiah nge lungawina kan zawm ang? Solomona hian lungawina a zawnna chu finnaah lungawina a zawng a, hausaknaah lungawina a zawng a, luxury life-ah zawn ngaihnawmna a zawng bawk a. Chungah chuan amah tluk a fing an awm lo va, amah tluk a hausa an awm lo va, nawmsip bawlna kawngah pawh eng lawmna ah mah ka insum lo, ka mit it zawng ka hlah lo, ti thei khawpin nawmsak khawvelna a tlan a. Mahse a thunawn ang maia sawi chu vanity, vanity, engmah lo mai, engmah lo mai a ni. Heng zawng zawng hian nun chhung ila lungawina leh hahchawlhna a thlen lo tih hi a rawn thupui chu a ni a, chu chu engmah lo chu zero a ni. Tiang hian insawi teh ang, number value zawngin ngaihtuah ta ila, zero hi a hlu em? Vawiinah kan test a mark zero ka hmu a hlu lo tiraw? Mahse zero hi awmna zirin hlutna a nei. Payan pakhat ziak ta ila, number one ziak ta ila, chumi zawhah chuan zero ka dah chuan ten a lo ni ang a, zero pahnih a nih chuan za, zero pathum a nih chuan sang, zero kha a va hlu ta em? A awmna hmun a zirin. Mahse pakhat hma lamah khan zero dah ta ila, Zero ka hlam khat a sei pawh ziak ila zero engmah lo mai a ni. Kan nuna a pakhatna hauhtu chu a hmasa bera hauhtu chu kan Pathian hi a ni. A ram leh a felna zawng hmasa phawt ro u, chung chu a pek ber ang che u. Kan nunah hian nge kan dah hmasak le? Kan ram hian khawiah nge lungawina zawn le? Kan thalai khawvel hian khawi atang hian nge he nun hi lungawi tura kan ngaih le? Lehkha thiam a tha, in leh lo tha a tha maw? Tunlai changkanna thil te pawh a tha e, mahse a awmna hmun a dik loh chuan vanity, vanity, engmah lo mai, engmah lo mai a ni. A hmasa berah hian Isua hi ding ve phawt se la, kan nunah hian Isua hian a hmasa ber hau phawt se la, chumi atang chuan chumi zawhah chuan Isua nen chuan in nuam tak a lo ni a. Isua nen chuan lehkha thiam te, eizawnna ngial nghet nei te, in leh lo tha leh huan ropui nei te pawh a lo hlu ta a lo ni. A pakhatnaah hian Isua ding rawh se. Isua din khala in leh lo kan din chuan he in hi a ropui zawh poh leh a ruak nasa mai dawn a ni. Chu chu kan ram hian tawng mek in ropui ruak. Lungngaihna in hi a van tam em? Hei ka subject hi pastoral counselling a nia, heti lam hi kan buaipui thin. Nu leh pa te kan van tah nasa em? In nuam deuh ah hian engvang nge kan tih chuan Isua hian kan nunah hian a hmasa ber a ang lo a ni ang. Chu chuan i kan khawvel ina kan thupui ina min hruai khawvel hi hmangaih suh la, khawvel a thil awm te pawh hmangaih hek suh u. Tunlai khawvelah hian eng hi nge hmangaih awmzia chu ni ang? Heta khawvel hmangaih suh u, a chhunga thil awm te pawh hmangaih suh u tih awmzia hi addiction a ni ringawt mai a ni. Chumi atanga nawmna zawnna chu number one ah dah suh, addiction enge zu leh ruihhlo kan ngai a, tunlaia addiction rawn lar thar chu thalaite khawvela screen addiction hi a ni, screen addiction. Inkhawm van fe leh kan tih tur chu check mut dawna tawp ber a kan khawih chu screen bawk, kan thawh ve leh a kan buai bawk screen bawk, nau kan awmna pawh screen bawk, hemi addiction, hemi tel lo hian tlei thei lo khawpin kan inngai bawk. Heng addiction te hi hel a kan sawi. Age of anxiety, helhhawlh khawvelin chutah chuan nuam leh hahchawlhna min rawn pe dawnin kan hria a, hahchawlhna a awm thei si lo a ni. Pu Chuava khan thua ka sum lut a ti a ni maw? Khang te pawh kha sum addiction vek hi a lo ni. Eng hian nge he nuni hahchawl dawn i thlamuang dawn? Chutah chuan kan thu tawpna atana kan sawi duh chu. Keini K3P ten nun hahchawlhna, tunlai khawvela nun hahchawlhna lungawina kan hmuhna tur chu, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a siam lawk, a buatsaih lawk a ni tih kha. Thil tha tih atana Krista Isua siam kan nih avangin, chu thil tha tih chu kan awmna tura Pathianin a buatsaih lawk a nih avangin, nang leh keiin nun hahchawlhna kan hmuhna tur hi chu Pathian rawngbawlna hmunah Pathian rawngbawlna hmunah a hnung zuina hmunah chu chu nang leh keina hahchawlhna kan hmuhna tur a ni. Lal Isua thil sawi pawimawh deuh mai chu miin i chunga an tiai duh tur ang chu midang chungah ti rawh ti a ni a. Chumi parallel deuh tawh anga lang chuan Confucius-a hian zirtirna a rawn nei ve a. Confucius-a chu kan hre awm e, sakhaw dintu ropui tak pakhat a ni. Chumina zirtirna chu mi ni chunga an tia i duh loh tur ang chu midang chungah i suk tih hi a ni. Tha ve khawp mai ka lo. Min an ben chei duh loh chuan midang beng bik suh, min an rel chei duh loh chuan midang rel suh tihna ang a ni. Mahse Lal Isua chuan mi ni chunga an tia i duh tur ang chu midang chungah ti rawh. Zirtirna inhnaih tak anga lang inhlat tak a ni. Anni zirtirna chuan anni Confucius-a zirtirna mi ni chunga an kei duh loh tur ang chu midang chungah ti suh, thil sual lakah inthiar fihlim rawh tih hi Juda philosophy inhmahna pawh a ni a, kan rama Hindu philosophy inhmahna pawh a ni. Anni nun dan tha an tehna chu hahchawlhna leh lungawina awmna hmun nia hriat chu sual laka inthiar fihlim hi a ni. Sual tih lo, zu in lo la thutung hlui kan siar pawn ru suh, awt suh, hek suh, suh suh kha ni vek mai. Chu chu nun dan than te na a ni a. Confucius a zirtirna ah pawh mi ni chu an ei duh lo tur ang chu midang chungah ti suh, thil sual ti suh, pawi sawi suh, khatiang kha an khap dan chin chu a ni. Mahse Lal Isua erawh chuan mi ni chung an ti ei duh tur ang chu midang chungah pawh ti ve rawh tih hi Nang leh kei a lungawina tur leh hahchawlhna tura kan nun, nun dan tha, good life, inhahna chu ni tak si a ni. Ni e, sual tih loh chu a pawimawh lo. Mahse kan ramah hian kan tha tehna hi i ngaihtuah ang. Zu ka in lo va, drugs ka khawih lo va, a so nula saw sahdah pawh hmuam lo, zut leh nuam pawh ti lo, a fel lutuk te kan ti mai mai. Chu chu Hindu ho in fel an tih. Confucius-a zirtirna zuituten a fel an tih nun dan tha a ni. Zuinu lo, dawt sawi lo, inngaihna sual a tlu lo, zuk leh hmuan ti lo, nun tha kha keini hian nun dan tha teh nan kan hmang ve tan tlat. Nang leh keia tehna chu thil tha ti atana siam kan nih avangin miin mi chunga an tei duh tur an kha midang chungah ti rawh. Chu chu rawngbawlna nun a ni. Chu chu hahchawlhna nun hi a ni. Midangte tana malsawmna i nih tam poh leh a kotu che duang a midangte tana thil tha i tih tam poh leh he nun hi a lungawi zel ang. He nun hian hahchawlhna a hmu tam thil tha ti atana siam kan ni. Chuvang chu ni mai thei tih tur tih loh pawizia Lal Isua'n min zirtir dan chu mi pakhat ka chung atangin ramhuai a hnawt chhuak a ti. Chu ramhuai chu a kal atanga a te pukah te awmna tur a zawng a awmna tur a hmu lo va. Chu ramhuai chuan khawnge ka chhuahsan pawh in kha kan en leh teng a ti a. Chu in chu a rawn en leh chuan phiahfaia seimawi a tha e. A chhung atangin ramhuai hnawh chu a nia, phiahfai a nia, cheimawi a nia, thil sual ti lo turin a nun buatsaih a ni. Mahse pawi ta chu a ruak a ni tih a hria. Phiahfaia cheimawi a ni tih a hria. Nimahsela a ruak a ni tih a hriat khan enge ramhuai chuan a ti leh ta, a lut leh ta ni mai in ni mai lo. Amah ai sual zawk ramhuai dang pasarih a va hruai a, amah nen pariat an lo ni ta a, chu inchhungah chuan an lut leh ta a, engtin nge Lal Isuan a sawi? Chu mihringa dinhmun hnuhnung chu a hma ai chuan chhe tak a ni. A hma ramhuai pakhat pai khan ramhuai pariat a lo pai dawn chu. A nun chu phiahfai cheimawi a ni. Sual lakah lak an a ni. Mahse, chu nun ruak chu thil tha ti tura siam a ni angin a tih tur leh mawhphurhna hlen zela he nun hi ti khat tura buatsaih, rawngbâwl tura chhandam, vanram kai tur ringawta chhandam ni lovin he khawvela Pathian tana ding ve tur, Pathian duh zawng thil tha tia a nun tikhat zel tur khan a tih tur leh mawhphurhna a hlam chhiah chuan chu nun ruakah chuan Setana lo lut leh mai thin a ni. Engvangin nge kan hlim hi a chuai a, kan pian thar hi a dak leh thin kan tih chuan Pathian chhandamna kan chiang lo a ni lo, Pathian hmangaihna kan chiang lo a ni lo, kan tih tur kan hlam chhiah thin vang a ni. Bible chhiar te, tawngtai zel te, inkhawm zel te, he ringtu hian a tih ngei ngei tur a nih avangin chumi a tih loh chuan chu nun ruakah chuan ramhuai a rawn lut a. Chu mihringa dinhmun hnuhnung chu a hma ai chuan chhe tak a ni. Piangthar da leh ten buaithlak lutuk. Pathian thu hrilh la ka hre vek, ka hre vek. Kan speaker sawi leh tur pawh chu i pawhin a sawi tawh chumi chu ka sawi tawh, ka sawi leh ang an ti zawk tawp mai. Kan upa te pawh hian mi bik an pastor te kan hruaitu te pawh an fel fam ti bik lo. Engvang nge niang an chhit em em ramhuai pariat an pai tawh tih chiah hi ka hriat thin. Journalist a sawi a tih tur ti duh si lo va. Maw, a mawhphurhna hlen tum si lo va, ṭangpui ngaite ṭangpui tum si lo va, lung ngaite thlamuan tum si lo va, Pathian biakna tel ve tum si lo va, thil pek a rawngbâwl tum si lo va, inti ṭha tlat. Chu nun ruak chu Setana hian a rawn luah leh mai ṭhin. Engvangin maw? E, thil ṭha ti tur a siam, thil ṭha ti hmanga nun ti khat zel tur ten kan tih tur kan tih loh hi kan tan buaina lungngaihna min thlentu a ni. Chuvang chu ni maithei Jakob-a chuan mak deuha sawi chu, Tu pawh thil ṭha tih tur hria ti si lo chu ama tan sual a ni. Tu pawh thil ṭha tih tur hria ti si lo chu ama tan sual a ni. Hahchawlhna a hmu thei lo, lungawina a hmu thei lo. Chuvang chuan kan chhandamna hi Pathianin a tana thil tha, he khawvela kan awm chhunga ti zel tura min buatsaihna a ni. Chu chu tunlai khawvelah pawh hian thalaiten hahchawlhna, lungawina kan hmuhna tur kalkawng awm chhun chu a ni. Pathian tan i pen chhuak ve ang u, i ding ve ang u. Chu thil tha tih chu chaw ei ang deuh hi a nia. Tiang hian an sawi ta ila, hei tichena sang hi ka nia, engvanga tichena sang hi nge ka nih kan sawi ange. Riat sarih kum khan ka nun vawk a vul a, zo vawk kan tih kha bul fual vak maiin a vul a, kan tal a hrap miah lo kan rep a, kan unauin tui kan khuap a, sangha dil kan siam a, bawng in kan lai a. Tlai khat chu kan hah khawp mai, ring i tram khawp mai, ka nu chuan vawksa leh khabel lian deuh mai hian a lo chhum ruak mai a, kan unau chuan kan ei ta dawn le, a thau te hi chu a ut ut zung a hrang khat khat khan kan bawm a, ka ei tam lutuk ka puar lutuk he tak hian chaw awmin ka hria. Maw chaw leh sa kha ka ei tam te ka inthing vel kha tiang ka thlang a ka dawk zawt zut tiang ka dawk zawt zut khami tlai khan fit chan ve velin tiang ka thlang ta a ni. Ni a ni lo, tumah kan awi lo. Chutichuan ka thlang lo, ka vawi khat ei teuh hi ka thlan zawt pui lo, ka tet lai chuan ka te lo. Min tet lai chuan i te ve tawh a, ka nun hian min pawm a. Hring deuh chu chawfah generation kha ka nia kei chu. Chawfah generation. So min fah dan chu ka nun hian chawi a, umm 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 a ti a. A thial chu hnuah umm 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 a ti a, a hmui mi kha ka lo ei ve thin a. Keimah chuan ka bar hnuah pawh bel khat hi ka ei ngai lo. Khawrh hnih te, khawrh thum te ka ei a. Maw, zingah ka ei a, tlaiah ka ei a, a chang chuan chhunah te ka ei bawk a. Tlem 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 ka ei a, ka hriat loh danin ka lo thang ringawt mai zawk a ni. Chu chu kan thlarau lam thil pawh hi a ni. Eng emaw hian min ti thlang thut lo, kan dawk zawt phah lo maw? Ka ti tur a hun te a ka ti bek bek che hi. Nilai zana ka inkhawm te, hnatlan huna ka inhnatlang te, Sunday school ka kal te, thil pek pek huna ka pek te kha chu thlarau lam chaw he nunin lungawina a hmuhna kawng chu ni zel si a ni. Chaw vawi khat ei loh hi kan thihpui lo a, mahse thla khat chaw ei lo ila chuanin he taksa hi a chutih rual chuan vawi khat a nuam tih zawng rawngbawlna che deuh a kel tan a han ding bi leh avang te khan kan thlarau hi a dawp zawk chuang lo maw? A hun te kan tih tur kan tih hi he nun ka sawmna lungawina leh hahchawlhna hmuh chu a ni. Chumi atanah pawh chuan he ka taksa thanlenna atanah hian a tui ka tih chauh hi ka ngeih lo. Ka sawi thin chu tur tai duh mi ka nih hi. Notice ka hun sawiah kan awm thin a, chawhma chi thum bak kha chi thum awm loin ka hria kan khuah khan an lo kan lai. Mahse tur tai awm a, tur tai ka duh em em mai a ni. Ka tur tai ngen dan ka nun a sawi chu. Kei hi chu ka duhawm a, kan ho dan lai chu ti deuh chuah hi ka ni. Tui tai a pan duh mane, tui tai a pan duh mane ti ka tia min khawngaih a, min pe thin. Ka chhang chiah hi chu mi active ri vat vat active lutuk mai hi a nia, kut tai nan dan chu kawte ka duh, kawte ka duh, kawte ka duh an pen fawk thei a. Chutiang khawpa kut tai duh chu ka ni. Le, min hmangaihtu ka nu chuan Umm, ani chuan kurtai a duh alawm, a ti a. Ka thawh ve leh kurtai min pe a, chuai ka mah kurtai, kurtai ei zuah kurtai, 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 tai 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 khan min chawm ta a, a van pui tak em. Chutiang chuan min chawm ta se, tiang a sek hi ka ni thei hian. Tiang hian hriselna, taksa hriselna ka nei thei ngei thei dawn miah lo. Ka tui ti ngawih ngawih tur tai khan min chawm ta char char se chuan zunthlumin, thisen sangin, obesity neiin kum sawmi ka ni khan au luangin ka thi daih tawh ang. Mahse, min hmangaihtu ka nu chuan kei thlum duh kur tai duh kha chaw hang te, a thur te, a al te, a pak te, a hiar te, a chawmawlh te, a chang phei chuan ka duh lo chung hi ka pa keu ang a, hawng rawh, hawng rawh a tia kha te min barh a. Chumi avang chauh chuan tun ang hian ka thlang lian thei. Kan tih tur leh kan rawngbawlna thenkhat hi chu a thum det det a. Kohhran hlim laia Pathian faka kan an lam khan an vir mup mup mai te chu thlarau lam tur tai ei ang kan ni. Mahse chumi cho chu chu eina tur emaw tia a nuam leh tui zawng lutuk hi chu thlarau lam mi pi sangin thlarau lam zung thlum te a vei theih awm asin maw? I peih lo ngawih ngawih, chak awm lo ngawih ngawih, da deuh koh pawh hi i mamawh sin. Hmaan kum ni lai zana kan thupui zir te kha aw, Pathian thil siam tih kan zir tum khan lung alh thei chanchin te kan zir a, a va han thlarau hlawm a da dup mai. Mahse chu pawh chu ka taksa in a ngei. Pawisa neih loh lai taka fake promise an awm fam te hi tiraw? A thur deuh tuau. Mahse a ngei si hei hian kan pastor te kan upa te kha ngaihsak mang lo. Engati nge nangni kha i khawm khat ve? Kan dinhmun pawh min hriatpui lo a, min han thak vel phei chu a tha deuh vang vang. Mahse a tha pawh hi ka tan a tha si a ni. Zahthlak leh kaihza khur dar dar a i din a ngaih chang a awm ang. I peih lo ngawih ngawih chang a awm ang. Mahse chung zawng zawng chu ka taksa in a ngeih ang hian kan tih turah hian thil tha ti atana siam kan nih avangin kan tih tur thenkhat hi chu zah chung chunga kan tih ngai, huphurh ngawih ngawih a kan tih ngai, peih loh chung chunga kan tih ngai awm thin. Chutiang kan tih chu Khawvel hmangaih chhunah a chhunga thil awm te pawh hmangaih chu tina min hruai tumna chu a ni. He nawmna, he chakna, he hlimna ringawt ni lo hian Pathian duh zawng a nih chuan chutiang chuan rawn i bawl ang u. Chutiang anga rawn bawl tura chhan dang chu kan ni. Chu chu tunlai khawvelah nang leh keiin he nun lungawina, hahchawlhna kan hmuhna tur a ni. Lalpan thu hman min sawmsak rawh se.